hram tum tur ang aw le Leader of Opposition Pu Lalchhanama Ralte sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Vawiinah kan Minister pahnih Pu Silal Sawivunga leh Pu Lalnghinglo Hmarte demand kan han sawi ho dawn a. Lawmthu kan sawi hmasak lawk duh chu kan House Leader nimin lamah Guwahati lamah a kal a, kan Budget Session ngai pawimawh a lo tlan haw a rawn thleng helai rawn ngai pawimawh hi ka lawm khawp mai a, a chhan chu kan House Leader tel lo a helaia demand sawi hi a ke bai deuh thin a, kan duh lai kan sawi a ngai pawimawh taka lo tlan thleng hi ka lawmthu hmasain kan sawi duh a ni. Kan sawi deuh zung zung dawn ange. Demand indawt dan ang khan kan lut chho anga department han luh kim hram hi ka duh vangin kan thawi kual chho mai ange. Pu Speaker, demand number 19 na Local Administration Department kha kan sawi duh a. He changtu Minister hi ka fak khawp mai a, mahnia Mizoram Village Council Bill a rawn put luh te leh hun reilo te chhunga enkawl chhung hianin a department a tui a, a tulpui hle tih pawh kan hria. Amaherawh chu kan cabinet thu ang leh sorkar ina gazette a siam tawh ang khan nak kar leh maiah khianin he LAD hi rural development ah an lut dawn ta hi vawiin kan sawi ho zawng zawng hi ani chuan an chhinchhiang a, kan RD minister khan a lo chhinchhiah ve ru thawk em aw ka tia. Rural Development Administration a awm dawn a, a tam zawk kha RD lamah khanin a kal dawn nge? Kan House Leader hian portfolio te pawh hi engtin nge sik sawi hret zawk dawn em kan hre lo nangin eng lek haw le? Vawinia hian kan sawi dan leh kan rilru hi a khing bai deuh lo thei lova, sorkar a insingsak vangah kan ngai a, eng pawh ni seng thil tha kan ngai a, chutah chuan kan sawi duh laia chu Object Head sawmpariatna Rent for others tih kha hun danga awm ngai mang lo kha a rawn lang a, kha kha eng atana hman tur nge ni aw tih te kha ka rilru a rawn lang a. Tin, i Major Head 2277 hnuaiah khan Urban Development lampang kha lo awm tel a, Village Council tuna awmna tur pawh Rural Development ah awm dawn a, Urban Development te kha lo awm a, Kha kha eng nge ni? A khawpui thingtlang nen inkawp ho deuh enkawlna tur nge ka hrethiam lo va, helaiah hianin UDNPA hnuai mi ni awm tak te pawh kha a head kha la awm a, kan head dah hi a fuh chiah lo deuh nge eng nge ni tih hriatthiam a har. Chutih rual chuan kan Village Council te kan thuam chak a, an lawmman te pawh kan hotu tam tak ten an sawi tawh ang khan kan sorkar hian sum leh pai a neih dan dinhmunin reilote chuan ennawn te pawh an tul hle mai tih kha Ni ta ang silangin demand number 23 na Art and Culture kha kan sawi leh duh a, hei an ni pawh hi tun tuma kan demand sawiah hian department 41 ah department 17 te hi kan lo en chet chet hianin nikuma an BE pha lo an nia, 24 te hi chuan nikum an pel a. Vawiina kan sawi tur kan Minister Pu Silal Sawivunga chanvo department pali zinga An ni hi nikum lam BE pha lo awm chhun an nia. Ka rilru a lo awm hmasak danah chuanin sum leh pai pawh tamna Tribal Affairs a kha an ni Art and Culture a awm dawn avang hianin an ti tlem aniang a kan ti a. Mahseng nimin piah lawkah ni 13 ah khanin kan House Leader in Tribal Affairs a kha ngaihtuahna thar kan hmang a, CMO lamah planning lamah a awm leh zawk dawn ta e, a pumpui a that zawkna kan beiseina avangin kan ti e, a ti a. A hmaa Cabinet pass leh tin order awm ang chi gazette te kha kan lo hmu a, CMO hnena awm tura planning a awm tura siamna order hi member te min pek tur a awm em tih kha kan zawt tel bawk a ni. Tin ka ngaihpawimawh em em chu Mizo tawng humhalh kawngah hei kan cultural dress te, dance te tih hmasawn te pawh kan han ti a, kan tawng bera hi Mizo language develop kawngah hian engtin nge art and culture hian hma lak ang kan ti a, art and culture hianin a purview ah a ngaih tawh lo vang te pawh a ni thei a, hei school education department enkawlna hnuaiah hian Mizo language development board din a ni a, chu chuan kan Mizo tawng ti hausa turin Tin, a neitu chanvo chang turin kan han ti a, art and culture nen kalkawp ngai tak a niin ka hria. Heng kawngah hian kan thalai rual tam tak te Mizo nula tlangval hi mahni tawng pawh ziak dik hlei thei lo leh chhiar hlei thei lo kan tam ta viau mai a, chung kawngah chuanin a department chang tur niin kan hria a. Tin, a dawt leh chuanin art and culture enkawl pawimawh tak kan asset ni bawk. Vanapa Hall saw nikum session lai khan kan House Leader hianin a sakna tur cheng nuaih sang thum chuang kha a hmuh tur thu a kha a sawi a, helaiah pawh dawhkan kan beng dar dar a ni a, kha kha tunah hianin Engtikah nge sak that a nih dawn a hmin tawh em tih kha kan zawt nawn leh tel bawk a ni. Demand number 27na District Council in Minority Affairs hi kan sawi duh a. Chawhma lamah chin deuhah khan kan member zawm tak pakhat khan a rawn sawi tawh a. Kum 14 vel kal ta 2011 March ni 24 ah khan kan house zawm takah hianin hemi kan tribe list siam thatna tur hi official resolution hi khatih lai kan Home Minister khanin He house ah hian a pu lut a, chungah chuan siam that tur atana ngaih pawimawh deuh ah khan Lusai tih hi Mizo tih te, tin Pawi tih hi Lai tih te, Lakher tih hi Mara tih te, Eni Kuki tribe tih hnuaia serial number 6 ami Gangte te pawh kha Mizo tribe hnuaiah dah ni se tih a ni a. Ni 25 October 2011 ah khan he official resolution kan neih hi a concern department Tribal Affairs Ministry Central lamah thehthlak a ni tawh a, vawinia hian eng nge hei hi Union Cabinet ina a thlir tur emaw President assent turin chhawp hnaih theih a nih na turin engtin nge hma kan lak ang? He House hianin kan resolution te pawh kan siam nawn emaw eng emaw hi a tul nge ni tih te ka ngaihtuahna a awm a, hei hi bik takin kan House Leader hian Delhi lama kal a hotute hmuh remchanah Helai thil hi hnam khawih a nih avangin min lo nawt sak se tiin kan rawt tel a. Tin, kan House Leader hian a sawi fo thin thil pawimawh tak, tuna ADC pathum kan neih te bak tun hma Undivided Aizawl leh Lunglei District kan tih thin ho te hi Schedule Area ah kan awm tawh lo. A tribal te kan nih avangin Tribal facilities kan hmu mai a. Schedule area a awm leh dan hi ngaihtuah a tha lo maw a tih a sawi thin a hi a dik khawp in ka hria. Kan kal zel tur atan hian kan hnam himna atan a tul avangin hemi kawngah hian party zawng zawng te pawh kan lung rualna tur a nih vangin nachina kan tribe list tih te schedule area chungchang te hi chu nasa zawkin kan sorkar hianin a hma a lak hi a tha in ka hria a. Income tax chungchangah te tribal quota kan tih vawiin nia kan neih tam tak Eng emaw avanga bo thei a hi leh tul lova income tax te pawh tunah hian min rawn ve a, an rawn impose deuh tan mek tawh a, kan hnam himna turin hei pawimawhin ka hria a ni. Tin chu lo leh chuanin District Council ah hian kan ADC pathum neih te ah hianin Anti-Defection Law hman hleih theih lova a awm avang sawnin sorkar mipuiin a thlan ang ni lo a inlum let zing lutuk a, hnam ang pawh zahawmna a bova. Hei hi anmahni CCB rules siam mah se langin Governor special power hnuai mi ania kan state a ADC lah hemi District Council lam hian lo zir chiang se langin Anti Defection Law hi sawtah sawn impose thei dan hi a awm em aw tih hi kan zawt tel duh a. Tin kan CCB rules te a pathum a inang lo nuaih mai saw helaiah hian engtin nge mumal zawk inang rual khai an kal dan awm ang tih hi ngaihtuahna ah A lian a, kan unaute enkawlna tur chungchangah vawinia mamawh an nei a, sum leh pai an indaih lo tih an sawi a, RE-ah min pe belh hram teh u, salary pawh kan ban asa an tih te hi kan House Leader hianin mahnia thusawi kha awm tawh tho mah se langin helaiah hian tun bik hun atan hi chuan an sal tanna kawl ata chhuah an nih thei tur hianin kan House Leader Finance enkawltu hian ngaihtuahna lo hmang nawn hram se, pe leh thei hram se tiin ngenna kan siampui a ni. Demand number 34 na HNVT department a hi kan sawi duh a, kha kan thian tam tak ten an sawi a, ASF avanga vawk thi te ran vulhtute tanpuina kha thawkhat lai kha pek a nia, tunah hianin a pek kim loh te leh a second installment tur te emaw a kha eng nge ni harsatna kan neih Thingtlangah amaw khawpui chhungah amaw ran vulhtute tanpuina tur hi pek chhunzawm hi a nghahhlelh awm hle in ka hria, helai te kha kan sawi duh a, tiin vawiinah pawh kan sawi. Hei kan ran vulh into delh lo lutuk hi engtin nge kan tih zel ang? A bik takin artui ah te, bawng hnute ah te pawh into delh theih tura kan ngaih laiin kan artui thar leh bawng hnute thar hi a tlem chak riau hi. Vety department te hian research an ti em aw ka ti a. Aizawl khawpui chawmtu Aizawl hnai vaia bawng vulh te pawh hi tun hunah hian an bawng hi an ti ral ta zauh zauh reng mai a. Hetiang a nih hi chuan kan bawng hnute hring kan ei tur pawh hi reilo te hian tlak chhamna a awm telh telh dawn a, kan lak thar hi a tul hle mai tih kha kan sawi duh a ni. Kan Minister demand number pasarihna Excise and Narcotic kha kan lut tan ve leh ang a, Pu Speaker. Kan BE kha kan han en a, Excise ah khanin Infrastructure Development tur emaw hmanraw thar lina tur ang chi kha a lang lo khawp mai a. Vawiinah chuan he department hi modernise, equip that an tul an ti a, drugs cartel ho te an chetna tur han bei a, combat tur chuanin keimahni pawh kan in equip that a ngai hle tih kha a lang a. Hemi kawngah hianin kan ram harsatna hmachhawntu an nih avangin kan House Leader hianin sum leh pai pawh bik takin Excise Force te thuam thatna lamah han thil phal deuh se kan ti a. Tin, kan Object Head of Account ah hian awm tel atana ka duh em em awm tel lo a chu kan NGO te kan thawhpui volunteer VDP an ni emaw YMA te emaw tanpui theihna tur eng emaw GIA atang kan puih theihna tur ang chi hi awm tel ve se thain ka hria. An ni tel lo hi chuan vawiin hianin Excise Force te Police Department te kan kal tak tak thei lo a ni. Tanpuina ngai thin chulai teh chu hun lo kal leh turah awm tel tan ka duh khawp mai tih hi kan sawi tel duh a. Kha kan member te debate na kan sawi tel em em a chu mahnia kan amendment neih tak MLP Act 2025 amend chungchangah khan kan member Pu Speaker i ding lama thu te khan i vei lama mi te hi kan thu sawi thin hi a ni lo zawkin an laiin ka hria. Mahnia an thu han sawiah khanin kan Minister khan fruit beer leh Wine siam tur chungchangah kut hnathawktute hamthatna tur a tih a rawn sawi kha kan lo ngaithla tha a. Kan member ten an sawi ber a kha chu engati nge a zu alcohol tam zawng kher lo hianin a slice ang chi te tin a tih ro ang dry form ang chi ten emaw tin juice ten emaw siam se a tha zawk lo ami le? Zu kaihhnawih hi chu kan tlin lo ni lo maw an tih a kha kan member i vei lo mite sawi dan a nia. Chui piah lamah chuan Presentation kan pek leh i ding lo mite an sawi duh reng reng loh. Zu inzuar kan tih em em na chu kan amendment section insert tharah khanin Excise Department in zu a siama tur dawr a siama tur a inbilh a, a lei theitu tur te pawh dignitaries te tin domestic leh tualchhung eng emaw medical case ami ang te kan mikhual tena an leina tur pawh Excise Department ah a ni ang tih te red card siama Doctor te leh medical practitioner ten tul an tih te pekna tur leh an leina tur te department in dawr a hawng dawn tih kha a inziah kul avangin zu inzuar kan tih kha thahnem ngaihna ah he sorkar hian pawm ve mai rawh u. Kha kha a awm lo chu ni se mnf sorkar 2019 amendment ah kha thil kha a awm reng reng lo a thar a nih vangin lak nat tur a awm lo kan ti a ni. Demand number 22 na Pu Speaker, Sport and Youth Services ah khanin Sport and Youth Services kan la tih fo hi kan Department changtu Minister leh kan House Leader te khan min han ngaihtuah ta ula. Central Ministry khuan Sport and Youth Affairs an tia Services ai hian Affairs tih hi rei vak lo ah hian a Ministry ten a kul lamang kal anga kan tih ve hi a tha em tih kha ka ngaihtuahna a awm a. Vision 2036 Olympic Vision kan siam hi a lawmawm ka ti a, chumi ah chuan a bik takin medal kan lak ngei theihna turin eng emaw Mizote talent ina a tih theih bik tur item eng emaw han focus bik deuh pahnih pathum neih kan nei nge nei lo, kan nei nih chuan eng nge ni kan Minister khan min hrilh se, inbuatsaihna kal chho mahni a sawi kha ngaihnawm ka ti khawp mai. Tin chutih rual chuan Pu Speaker ka bial tawi tein kan sawi ve teh ang, kan bial ten min lo en thap ve bawk a, tunah hian Darlawnah khian kan field phul lem phah ve turin mnf sorkar khan Saski atangin nuaih 200 kan pe a, bul tanna turin Saski dawrh leh a 400 zanga pe leh turin ruahmanna kan siam a. 200 kan pek atang khan tunah khian engzat percent nge an hman tawh? Saski tharah hian khimi khi phul lem phah zawh a nih ngei theihna turin min pek belh thei ngei dawn em? Saski control tu chu kan Finance Minister a nia. A hma kal tawh lak loh a chanve tlem te awm a khi kan House Leader hian min pek belh hram se tih kha kan ngen a. Tin, Mini Sport Complex Sakawrdai sawn sak a ni bawk a, sorkar hmasa leh zual atanga bul an tan kha kan hun lai khan kan han ti a, la hawn lo a nia. Tunah hianin tih puitlin deuh tumna emaw khilai khi tih changtlun tumna awm em tih kha kan zawt tel a ni. Lawm em em ka neih chu tukin chawhma lam khanin kan UDNPA Minister hian message min rawn thawn a awm a, chu chu ni 25 kar leh thawh leh khianin Mizoram Badminton Centre Zuangtuia sak hawn a ni dawn ta a. Saw saw Designated Hall Badminton Association tana court paruk zet awm siam sorkar hmasa ah mahni pawh han insawi ka intineitu ve a ni. Mizoram Badminton Association President ka nih laia a ram kan zawn a bul kan tan a, hei kan Sport Minister te, kan CM kal ta tena min lo duhsak. Sorkar tharin min han duhsak a, han tipuitling chho hi lawmawm ka ti a, kan sorkar pawh khan congratulate a ni. Pu Speaker, a tawpna ber department hei hi ka sawi lo thei lo. Lesde hi Ministry hmasa khan a hmingin lo enkawl ve tawhtu ka ni a. Industrial Training Institute kan neih chhun te thuam chak kawngah tun tuma kan budget han en khanin building a ni emaw equipment tih thar na tur kha a tam lo riau mai a, kha kha uluk zawkin dawt leh hian kan house leader hian Saski lam atang pawhin min ngaihtuahpui se ka duh khawp mai a. ITI training chhuak te, innovation fair kan neih pum kan tih te, kawt chhuah kan tih ang chi, kan train chhuak te leh he lampanga entrepreneur te tih phurna ang chi kha tih leh theih kan tum dawn em tih kha kan hre chiang duh a. Workers Welfare Board te tun tuma kan Minister in hmannia dan pass thar a sawi chungchang a sawi a, kha mite sum leh pai dawn thei tur tihpunna awm kha lawmawm ka ti a. Education sector lampang hawi an tum te pawh lawmawm ka ti a. He sum hi tam zawk a hman ni se kan member thenkhat te khan kan hre chiang lo va, ses hi tam tak lo kal mah se ses hmang thei tur bik hi dan in a siam a ni. A na zawnga a dangah a hman ngawt thei loh. Chuvang chuan tangkai zawka an hman zel hi a tulin ka hria. A tawpna berah chuan he LSD hi thalaite department dik tak a ni a. Thalai entrepreneur te tin skill lam te leh workers welfare te chutiang anga thalai focus tu ni vangin he department hi ngaih pawimawh zual te hun lo kal leh tura phei chuan kan sorkar department hrang hrang zingah hian scope nei tha la lian tur nia ka ngaih avangin an department hi duat zawka an kal zel hi a tul ka ti tak zet zet a ni. Pu Speaker, heng kan Minister zahawm tak tak pahnih te demand hi House hian lungrual taka kan pass ka duhin ka thlawp e, ka lawm e.